chakchuak movie rekepa video tharnen kalolom le veka cheu tun tuma suan kum sani som paruka ti chua drama romance film my teacher my crush ti chu kan thirin kan ngai thlau le don ani kan tran tak tak main ka video hi min lo like sakin ka channel te hi min lo subscribe sak ve nge don nia movie lo in tran na chuan hotel pindan chung pakhat hi halo langa chulai hmuna chuan mi pa pakhat a ming Edward le nula toy tir tak mai Amy te pani chu anon langane anom dana chang rengin anin huat lo mel hlea Edward hi astrophysics professor ni in Amy ero chu PhD student ani mek thunga an pani hian kumru chungte meu an lo in zui ve to bok ani an pani hian in an la dun tak tak theilawa a chan po Edward hian in khopui lama lecture apek de oreng angai thin wangania Amy hian in zirna zirchun zom pa in lemchan lama azuang lut pa boka Edward chuanin Amy na nei lai chu ban san se ati hlea azir laya in sorbing na sazok le turin adu puyani nikhat chu Edward le Amy te pani chu anin bia Amy chuanin Edward chu thilengamo taka wangin lungoi lo na ane ani ti chu aman thiam thoya pe hel ko lovin Edward hena chuan eng taka chuan nge alung ni lo azota a ma se Edward ero in engkin ba chang chuang lo anhuwa phei chuan Edward chuanin Amy chu abelo de wanga nikhat chu Edward an Amy chu ron text lawin Amy hena chuan aum na hmuna network aum lo thu te aron shila anhuwa Edward chu are le ngal wanga ni reilo te hnuwa hian Amy chuan pangpar moi tak mai le video message hi adong not maya Amy chuan video chu an play nak chuan Edward lo thon nge ni ti chu sheta a ani chuan an hnalama boina neu ane wanga Amy po aron biak man lo thu hi aron soya tin chu mai ba ka khang kumruk liam ta a an hun man dun te kha ata na chin chiat lak le a hlim zo lai ber te an ni thu aron soilang bokani atu ka chuan Amy chu lecture te ngai thaturin university lama chuna thleng pheile to a lecture chu ewada pek turania ma se chuti lai tak chuan Edward chu khoilai hmun emo hian kal chuak dein a ai o in professor dangin lecture chu an peta jok hi lo ni chuti lai tak mai chuan Amy hian in taxi adong le a Edward bok chu halo ni lecture petura om adu zia te haron soile luama ma se chutiang thuringot chuwai som lai mai chu Amy nera chun aron thon tamai Amy chuin makpo ati ang reng hlea professor pakhat loading chuaka chuanin ama nilawa professor Edward zogin lecture chu peturani thute chu zirlaina pangma chun ron puang ve boka ma se ni reilo te tangkhan Edward chu anzirna in halokal to ngai lo thu te po asoilang ngal bokani chu thu chu Amy na shiat chuan Edward biak po chu atum ngal wata voitam tak Edward phone at suana call chara ma se atlang thei box si lo a phone chu switch off a intitlat box sia Amy chu atha phang to hlea ti ngai na hasia to lo wangin an in lampang chu abeta top moya Edward fanu join phone chu alo chang lo mai Amy chu anu in aron call vele chi aboka ma se Amy ril ru chu aboi ema wang chuan anu call po chu chang ta nge ti chuang lovin a off ta mak zoka Amy in a in athen huwa chuan Edward chung chang in zian article te chu internet lama chuna zong kol ngala chuta chuan Edward thi to thu chu anron ziak article pakhatha phei chuan Edward thi thu chu chiang ke kokin a in ziaka January ni som panga a boral to ang chuan lo in ziaka ni ma se video message le pangpar te kha January ni som ni le ni som poria ta ta khana dong chawni boxi chumi ni la chuan Amy chu Edward chen hmuna le an college lampan chuna thlok chuak ta ngala ma se Edward chungchang reng hriat thar anei ta chuang lo a hnuwa chuan Edward than lama chuna kal le a chulai hmuna chuan Edward chu January ni somtia an phum fel to thu hi an lo shil ta ni Amy chu ril bang bau tak chuan thlan bula chuna thota top maya chuta Edward message chu adong le ta message a chuan ama Edward zong tura an kholama halokal ti asia thu te aron suya a lawyer address te ron petelin Amy chu lawyer om nalampan chuna kal ta ngala chuta an lawyer chuanin Amy chu lekhe ipakhat hi alo pe a chu lekhe ip chu Amy in a hong chuan a chunga Edward pa zungbun lo om chu a mo Edward chu apa ina athi san huwa khan chu zungbun chu amana bun reng thina zungbun rual chuan dis pakhat hi alo om tel bok ina then huwa chuan Amy in chu dis chu a play ta a
chuta Edward chu lo tong la in athi don ani ti asiat thule ama Amy ne na asil theilo thu chu aron soya athi ma a video le message te alo thon ti na chan thin chu Amy chuin ama thi na chu ator thiam ve deu arin theinan le ashing nun zin konga malam apan nge theina na adu awang ani thu asoi lang bokani Edward an abora san nu tang phei chuan Amy thin lung chung ril chu ake chen ema azir laya le ana thona kong engkima chuan Edward a thina chuanin ama ngong anei na se ema ni khat chu Amy chuanin Edward ne na hun an mandun fo na thin hotel pin na khana kal lia chuta me pakhat hianin parcel hiron pe in a chunga chuan ti shirt hi halo oma a hnu loka mail hi dong chun zom ngalin Edward lo thon bokania chutia Edward a message le parcel te Edward a hming nge ya lo thon adon thina wang chuan Edward chu ladam tata shiat na hi anaya aril ru chu aboy ngang mai Edward chu le message a chuan mun sang Amy ina atlo tur te chu ashil zela Amy po chuanin Edward na kal tur ati na huna pianga chuan I helovina kal vesel mai bok mun thara akala piangin parcel bom thari adong zel boka Amy chu Italia khopa khata hiana kala Julai huna mi pakhat chuanin Edward chuanin a in lama mi tam tak leng lu tur asom then thu te alo shila in lam chu Amy chuanin a thlengta Julai huna chuan DC a mulea chuta Edward chuanin video a chuan ama chau hian pian cham hi alo loma Amy tan chuan thil pe khi alo nut chia bok chu laptop thar hi lo ni a zana lo di chuan Amy chu khuwa thingpui dor pakhata hian a chuang kaya chuta lo hote chuanin Edward chu an lo she hle ani ti te po a chuak ngal bok chulai hmuna waiter pakhat chuanin Amy hna chuan Edward chuanin thua cancer nei thu hi ashilta a chutianga wang chuan Edward chuanin a hun tam jok chu thuzia nana a man thin thu te ashil bok atuka Amy chuanin nu pakhat Angela nen chuan anin hua chunu chu Edward lo enkol thin tu alo ni reng mai Amy hna chuan Amy alo kalawanga Edward lom tur zia te chu alo shilve luama a chan po Edward chuanin Amy chungchang ngot chu Angela hna chuna lo soi thin wanga ni anua chuan Amy chu tuipui kama hian thuha damin Edward a hun hnunga aom na te chu athlir kwal vela chuta Amy chuanin Edward hna chuan an khua alim zia le nomati zia te chu text hian wa thon ve ta roya Amy po in Edward chu athi nge ni ti ashthiam ve ta ni zana chuan Amy chu ama chau hian lo lang le in engwanga Edward khanin anat na chu ala ka thup tlat nge ni ti le video le message te alo thon teu na chan te chu sia chu achak ta tlat maya Edward te khu a cham top na ber tur nia chuan Angela khanin Amy hna hian this hi apele a chuta Edward chuanin Amy thong tak tur thil chu aron soi chuak ta ani chuanin Amy in thuruk ama Edward hne na asoi chu adu ngai mi alo sia ruk thu ashila Amy nu khanin afanu chu ni tin hian alo call thina ma se Amy chuanin anu call chu alo chang du ngai haulo thunga chutiang thlekte chuan Edward chuanin alo sheveka Amy nu le pa te po chu mu adu ve thin ma se Amy chuanin anu le pa te chu kar che sual na awanga an boral to thuin alo chang zela apathi na awanga ma ni in dem ngai haulo turin Edward chuanin Amy chu ashil ve boka Amy in lemchana bunra tak taka atho chante chu apa anga thi ve atu wanga ni thu te po asoi lang bokani ma se chutianga Amy in ati chuan ama hmangai tu te ta na na mai chaw thlen don thu chu ashil tela chu thu asiat nuwa chuan Amy chu thin rim thotin Edward video CD zong te chu a haral ta feka a ming lir som chu a ming lir chu voi som lai mai Edward hna chuan a email ID a thon tel ngal bok nirei lo te hnuwa chuan thutluk na siamin ti swal nei tlata in siat na hi anei tana a chan po tuna chuan Edward a message te chiar tur le don tur anei to ngai lo wang chuan ani chuti mek line Amy chuanin Edward an a hun top dona Amy in soitur adu chu siat a chak le a ma se Edward chu bethei to donin a in shabuk silo ma se top san mei tum lovin CD te chu siam that thei hlau in ringin a siam na hmuna chuna kalta topa ma se CD a video te chu play thei ni hlom to lovin alo chheteu vek mai ani Amy chuan chen pakhat hi anaya ani chuan thil engkima apui bom vek thin bok ti chuan ti dan kong mang lo shilin CD te chu cheto poni se a video ho te chu camera halom don reng thu chu a thian pa chuan alo shila reilo te hnuwa chuan Amy chuanin
courier company lam chu abia kar khat liam ta a Edward ne na changa order pakwa la ya om thu chu asheta rei tak nuwa order pakhat chu cancel le ani ti asheboka Amy chuin anu chu awa be masave ta nge a atu ka chuan Amy in Edward a lawyer pakhat atu ka chuan Amy in Edward a lawyer pa kha awa mule a video message le parcel zong te kha Edward a minga lawyer office lam tena an lo thon vek ani ti te hre chuak ta lawyer pa chuanin atana thilpek tam tak pek tur ala omban chau thu te ala shil ta deuh dewa ma se ani chuan thilpek te chu ape chuak ngot thei to don lawa a chan po permission an nei to miaw lo wanga ni Edward a khanin system pakhat duang chuakin chumi manga lekha te thona parcel te thon chuak thin chu an ni a ma se chumi chuan na a tho thei to miaw lo wang chuan an tan thilpek chhuwa chu ti thei ani to si lo Edward an per u ati ani chawin chung thilpek zong te chu Amy kuta an hlan thei don chawani ma se chu tiang thil chu an pahnih chuanin vanar angani ti an sharin ran mai sia zana chuan Amy chuin athuruk te chu Edward a biang tak chona sei chuaka zan khat chu Amy chuin motor a khat lain ma ni a in thunun theina a hlau thuta a dan chu chiang kwang lovin chet sualna chu a thleng zuita chuta chuan apa po chu a boral ngal bokhi halo dia chutia a in pona te a zo fel nuwa chuan Edward an hena tang hian call hi adong no maya a han pick apa ma se tu ma trong a shabok silo atu ka chuan Amy chuin Edward a fanu chu bia ka tumta a ma se Edward a fanu chuanin apa le Amy te in leichin na chu alo hreto a in betur chuanin ala in pe chi alawa reilo te nuwa chuan an panhe chuan an ti dun ve thei ta shram Amy chu Edward a chuanin a fanu ai ma a mangai zoka wang chuan Edward a fanu chuanin Amy chu a hollea Edward le afa te chu an cheng hawa Edward a hian fa pa pakhat le fanu pakhat alo nei to nge ani Edward a fanu chuanin apa chu aboral to thua soi chuaka chu wangin Amy chu anu na tanga kalbo ngal wang turin a shil ngal mia bok anuwa chuan Amy chu Edward te office lama chuna peng koile a office a chuan Edward a chuanin engnangi alo boy pui thin ti shet pui atum ve ni Amy chuanin Graham nebula chungchang chu a hre chuak ta a chu van theng renga chhum le manga siam ti na mai ani Edward a chuanin chu tiang thil chu a hun thung lama po khana lo thlir fo thina a chan chu chhum pian mang le a thluak ka bok om chu an pian mang ain an em wangani nikhat chu Edward a fanu khanin Amy zok chu in mu puya hian ron som chuaka Amy chuin Edward a chungchang engkim chu alo shil ve veka Edward a fanu po in apa chuan Amy chungchang ngota soi thin thule ani chuanin midang zong aya a mangai na sat em thu te po a shil fo thin hi lo ni a Amy anga apa mangai thu Amy I anga apa mangai thei tu dang anom chuangin a ring lo bokani chuwang tak rengin Amy chuanin atuarin anat pui em ti po kan shiat kha tuna chuan Edward a fanu po in Amy chu pui adu ve to a chan po Amy chuanin apa chu ama na mangai ang chein a mangai ve ani ti a shiat thiam pui to wangani Edward a fanu chuanin Amy hna chuan camcorder pakhat hi a pe a Edward an a video te record na man fo thin chu ani ma se Amy chuanin chu camcorder a chuan adu zong video haute chu a mutareng reng lo maya atu ka Amy chuanin Edward a thian pakhat hi a mule a chu pa chuanin an thian pa Edward ana a thian te hau zong na a pek vek thu alo shil ve a Amy tan po a software a siam thu a shil bok chu thilawang chuan Amy kianga aum reng thei don ni in a in shia ama ero chu Edward a chuanin chu arwa man a chuan a thian te chu inrol ve lo turin adu a chan po a thian te chuanin Edward chu ma ni masial tak anga han lo nge wangani chu thil chuanin a chhung te zong le Amy chu atina thei don wangania chu ti lai tak chuan Amy chuanin Edward ana a email thon chu tak zong te chiar veka du thu ashila ma se ani po chuanin Edward a phalna hmulawa engma ati thei lo thu alo shil ve bokani ni reivak lawaliam nuwa chuan Amy chuanin Italiana Edward in lam chu apan le a chuta longkhal tu pakhat chuanin Amy hna hian bag pakhat hi apeta a chu bag chu Edward ta halo ni a chu pa chuanin bag chu Edward an along a man tuma a thei ngilani thu a shil tel ngala bag chunga chuan Amy chuanin memory card hi a muhlau mai
video atang chuan Amy chuan in Edward chu athi ma khan na tam takin atlak bawk ani ti te sha chuak ta zela video zong te ain kim hnuah chuan Amy chuan in an kholama anu chu awatlua video chu Amy chuan in recordin Edward hna chuan lom thu asuya ama Edward chu ashing nu na alo lang lawani chuan anu mutur po alet le ngai arin lo thu te asoi langani chumi hnuat tang chuan Amy chuanin ashing nura bung thar ka yin a hna chuan in sorbing tanta a nun hlim takanei to bokani ma se Edward a message na nung ber alo en tluan saklo wang khan a en chi renga nikhat chu Amy chu ain lama hian a homeka chuta le apindan chunga alu chu rugru che na ti sha tak mai hian pindan chung chu alo nok nuai mai lekhabulam chu hoin a chunga chuan thu in thukru chu a mu chuaka ta chuan Edward hne na haming lir voi som thon turin an tia chu tianga ati chuan video le email dang zong te kha an ron thon le vek don ani titura han ti ang chuan Amy chuanin atinghal zunga reilawa Edward hne na tangin message le video te chu adong ngal mol bok chumi hnuwa tang phei chuan Amy chu anu nen an cheng dun le tange nge a Amy chu ama chawalo omin a video tur chu alo record meka a video message te chuanin Edward hnen thleng thei tak se ati hle bokani chuti lai tak chuan Amy nuin afanu chu le khaip chunga le kha lo om chu ape a le kha chuan Edward chuanin Amy chu library kal tur hian a shila chuta Amy chuanin library ha om lai chuan video hi adong le nol maya Edward chuanin mumang anei thule amumanga chuan Amy mi padang alo ngai zon thu te ani a chumi pa chu Amy po chuanin alo mangai ve tak thu te asoi tamai amumanga wang chuan na sa po a in ti ve hle a ma se angai tu that le zel nuwa chuan Amy po chu dem thei ani lo zia le atan mi pathatak akum rol om mi ngai zonga kopui nei tur chuan a tha zo ka ni ti te a che thiam thar le a video te Amy in a en zo nuwa chuan Amy chuanin Edward an ahun te mangral mai lovin ahun to pa po ama Amy tan chuan video te alo record fo thina ni ti a shia chuan a hlim hle a chuti mek lai chuan Edward a video dang chu a en bel le a chu chuanin Amy chu azirna lama po tan pui hle in azirna te chu azo fel theita a Amy I graduation ceremony a chuan Edward a fanu po kha halo kalve a Amy chu aron lom puyani arwalin Edward a fapa anaw ni bok chu aron shruai ve boka Amy po in Edward a fapa chu avoi khat mu na ani chuti lai tak chuan Amy chuan text message hi adong le a chuta Edward a chuan in aom na thin hmuna kal tur hian alo tia chuta chuan Edward an Italia ain hmun lo ram chu atan hian alo da sak chu ni in ni rei vak lo hnuwa chuan Amy chu Edward a Italian house a chuna kal le ta a chulai hmuna chuan CD top na ber tur hi a hmu bok chu CD a video a thung ero chuan Edward a chuan a mail chu atilang to lawa a chan po anat na wanga a mail danglam to em wanga ni chuta Edward a chu tong chuak zelin mishing te kum khwa cheng ho theini se ti zia te asoya ma se engtenga sel po in thina khura an latluk ve don tho thu te chu asoi ta zela mishing te 20 sual kan nei thewa ani po ina ati sual ni a shia chu Amy ne na anlawin tong ma lo deuh kha ani ti na soibok lawin tong ma ni selang chuan hun nuam dang le hlimum zok te mang dun turin damlai hun le ni te an sia dun thei tur ti chuan Edward a chuan atop na tak turatan thla na thu chu Amy ne ra chuan hlan ta a ti chuan hun le ni te an liama Amy chu art exhibition a hian a kalve a chulai hmuna chuan milim kermoi tak mai hi a hmu chu milim chu Amy en tona an ker ni oma moi ania alan dana dang ema wang chuan chu milim ker chu mi puikal khom dang te po chuan hmu naman ti in thlir nuam an ti hle mai art exhibition an nei na hmuna tang chuan Amy chu akal chuak ta a pona a chhuwa chuan tlangwal pakhat nen hian an in tong le a Edward ana a hnen a soi kha angai tu akira nakin huna chuan mi pakhat ama mangaya enkol ta thin tu tur ala tong ngei don ani tia a soi thin kha aril ruwa chuan aron lang thar le war ora ti chuan movie po atop ta ni